Iflin and Mireya channel a kan let let ta a kan channel te min no like ka min no subscribe sak turin kan som masale vet chewani tun chuma hi chuan bu hop thlum ti thon thu kan ngai thla ho le don ani man lai hian khopa khata hian unaw me che pahnih hi an chenga an hming chu Jenny le Ella te an ni Jenny chu a upazo kania a fing hle mai boka ma se a fin na chu midang deuh so nan le chal del nan a mang thin phing bera a in ngai thina a in ro chikim hle thin ma se ano pangjok Ella ve thung chu angil nein adu em ema tu chunga po a thavek maya ngai nat om hle ma se a hai hot em thunga Jenny le Ella te u naw chu an ri thai ema ril tramin zantin anum thin chang le chiste ei tur tal te han nei ve ila o ti in du thu an sam na sa hle a ma se chu takngyal po chu an nei phasi lo ni khat chu Elai chu do kan bula chuan a thua tukbera dakin van lam chu a hoya apum chu arun rita rui mai karilavan tram tak em atingoi ngoi maya cho ka ei mu mal la una rei to sia tu na po ei tur eng ma ka nei bok si lo atia po na ate wak chua kila karil tram ti po ka thei khil ma na atia ti chuan akal zela ram hnoi a thleng ta a tui bom chu a king boka akal zel nu chuan a lo chaw ta hle a chol ha dam ta a tuin a hal em awangin tui chu a han induna ama a tak chuan Peter te a lo lang hlul maya a in thuam dan ti chu amak em awangin Ella chuan tlan chiat san atuma chu Peter chuan khongain I tui kha kalo in theyangem ni ngut mai tui po ka in to lawa ka tui hal em maya a han tia a khu na sat em awang le a mel chu adan em awangin Ella I chuan a khongai hle te reng mai kha I du zat in ro I tui hal ti re na khop chu ala omalom atia Peter te chuan ingil nei hle mai kalom tak setani ingil nei na hi karul let nge yang che atia mit khap kar lawa chu Peter te chu doi thiam nula mel thata ka lo changta Elai chuan makati em maya doi thiam nula chuan I du suila ka ti hlotlin sakang che atia Elai chuan an ri thei zia te le chu ei tur nei lawa an om thu te a han shila doi thiam chuan ka she thiame ini thlen huna do kana bel lo om I hmuanga chu magic bel ania ei tur imamo chuan ei tur lo in chhum ro I tianga I du ang takin alo in chhum mayang nang le u naw nu chu in ril tram ngai lawang atia in ei puar huna bel tereu te top to ro le in tianga alo top mayang atia Elai chuan ole aba em ve ko ho nga batane atia doi thiam nula chuan ma se thil pakhat I hriat reng tur a oma he bel hi in kol reng du chuan eng mutal in tho anga yang engma thok lova in omai mai chuan bel hi ambole dainga ril tramin in om le ang chu ishi reng don nia atia doi thiam po chu bawra ka chuan ambole ta Elai chu ina ho ina va thlen chuan do kana bel lo om chu ava hmuwa a u chuan Ella beli lo honem ni ti in alo zota Ella chuan onie he bel hi magic bel ania ei tur kan nei to ngai don lo atia a u ero chuan ei tur nei lo wangin I thlak ti po a chul to zok ani lo mo alo tia Elai chuan a u hna chuan he magic bel hi alemani lo zia kan lan ti range atia bel chu en pa in bel te reu te ei tur lo in chhum ro ti in a han chama chu vele bel te chu alo sauri bera
a u je ni chuan makati hle a elai po a lim hle maya ei turim te chuan in chung chu alwa khat fika an han ei chena an bu hop ei to chuan tui an lat tibera ti chuan ni tin puar takin an ei dun thina a tui ema wangin chu bu hop chu an ne thei ngai reng reng lova ni khat chu elai chu a chuaka a u je ni hna chuan magic bela thil chum dan chu shilfia atuma ma se a top nana cham dan tur chu a thei hil pat lawa ti chuan rama akal sam taria a nuwa a ri chuak le a ma se a poi love ka u chuan zinga thila ei to thawalom aril tram to ri lovang atia akal ta zela a u je ni chu chuna chuan aril lo tram te hle maya magic bell ei tur siam thei an nei ti a hria ta wangin bu hop tui tak ei le chu a chak hle a ama a anaw ela in a cham dan chuan a han chama bel te reuh te ei tur lo in chhum ro le a han tia bu hop thlum tui em mai chu alo in chhum so le ta bor pura adu tok chuan a in ei puar le ta a alo puar nu po chuan bela bu hop chu ala in chhum zela ti top dan a thiam ta hau lo maya bela top ro an ti thina ma se a cham dan tur dik taka a cham lo wangin bu hop chu bela chuan aliam ta zoi zoi maya top ro ati thin ma se a aw vak vak pon a top thei ta reng reng lo rei vak lo nuwa ela chu aron ho le ta a thil thalo a thleng em lawang chu mo atiril ru a ina lu ma chuan kong ka bula bu hop lo luang bune inoi mai chu a han huwa bu hop rim avanam ve ti in tok vera tang chuan avadaka in chung zong te chu bu hop chuan alo khat vet maya oi enge thleng ta khunge je ni hi atia a aw chel chul maya a u chu do kan chunga ading ava muwa a u chuan engtin nge ka ti ang tinge elai hi alo ho theina alo le alo ti mol mola tukber pon lama tang chuan elai chuan a u chu avakawa a u chuan ela he magic bell hi han ti top pate buaina kan to zel ma in alo tia elai chuan ati top na na cham tur chu han cham thuaya bel po chu a top ta a in chung te chu bu hwa pina khat vek maya pelai chuan a u je ni hna chuan a top na na cham tur kha ka shil thei hil dai chia ka ti pal lutuk ka thiam lo pikani a han tia a u chuan nilove ke ma zo khini thiam lo chu voin khan lo zo tur che kania I thu soi tur te lo ngai thai ila chuan boina kan tok hau lo tur alo tia elai chuan engtin nge kan ti ta kang kan in la chu bo hopli rina khat box sia ati fai hun chung a reidon sia atia cheni chuan ti dan tur ka sha e kan khua a miri theile har sa tam takan oma matingi kan pek ve mai lawang a han tia belai chuan te reng mai ni e miri thei e tur nei lo ril tram an omang ti ka chiang ani he bu hop thum tui tak po hi an ngei na ve nge yang atia ti chuan elai chu ina tangina chuaka chung kore thei tak tak te in le ko thlera mi ti chu awasom kwala in pian le thleng ti lo keng ula bu hop tui tak lo ei ro awatia mi an lo kal khom tat thewa cheni le elai ti chuan an khomi ti chu an sem ta chura mi ti chu an lom em a kan lom hle mai bu hop tui takani ei tur kan nei lo na arei to si ti in lom thu an shil hloma ti chuan elai ti in chung po chu alo ruak ta suta midang hlim mel an hmu chuan an ni unaw po chu an lom hle a cheni chuan midang chan pui le du sak hi alo nuam ani hi keima ni ringutin ni engemaza chung he bo hop hi kan lo ei to a tuna tang chuan ei tur nei lo te pe ve sia to ang atia ni tinin midang an sem ta zia
ni khat chu putar kut do hi alo kala a thawmhnaw hak te chu a ṭe ṭhip hrep mai a Jenny te unaw awmna lam chu lo panin naupang fel tak te u buhawp siam na bel kha khawngaiin min pi thei angem a han tia mun hla tak atang lo kal kania ka tu te an dam lawa engma ei tur pek tur ka nei chi lo chu bangin in bel hi ka lo hon thei angem ti in a han dila elai chuan Jenny bula chuan engtin nge kan ti ta kang he bel hi a hon chuan riltramin kan awm le dawn a sin ti in a han zawta helai chuan kan ei tam tawh tho lawm naupangin ei tur an nei lo kha a thelo ber zawk a lawm a lo tia Jenny chuan mi sang chung chuan bel chu a peta a kapu he bel hi lala i tu te chu va hrai puar te che an ei chuan an zia awm nge nge yang a tia chuti lai chuan chu putar chu doi thiam a lo chang ta daya elai chuan e heu buhawp doi thiam kha ini maw a lo ti ngal thuaya doi thiam chuan in thil te hian min ti lawmin karil ru a hneh kher mai nangmah ni in dah tha in midang ngai sakna chang in hria a mi ri thei te than puin he khua a ei tur nei lo ril tram te ei turin pe boka chuwangin he buhawp bel hi in nei thei tu ang in pahnih hian nei in phu ani a ti ta a elai le Jenny te unaw chuan ti he chuan ni tin buhawp thlum tui tak kan ei thei tu ang an tia midang te pawh chu an la sen chu midang te pawh chu an la sem chhun zawm zela midang hlim hmel an hmuh chuan nuam an ti hle a an mahni pawh chuan hlim takin an nun an hmang ta zel ani a tawp ta